Zovit kan lo kir leh ta, in zavain chibai leh vek ule. He khawvel kan dam chhunga min hmangaihtu te ber chu kan nu leh pa te ti ta ila kan ti sual tam awm lo ve. Kan sen tet ata kan nu leh pa te hian mi nei ang kan nei lo an hlau va. Harsatna tam tak pal tlangin sil leh fen min bel a, ei tur min hlui thin. Mahse chung chu hrethiam lovin mi tam tak chuan kan nu leh pa kan do va a then phei chuan kut hial kan thlak a. Kut thlak mai pawh duh tawk lovin a then chuan rawng takin kan la that zui. I nu leh i pa nuam takin i siam thei kher lo mai thei. Mahse i hmangaih lehna chauh pawh kha pe la, an lung a awi asin. Tun tum video ah chuan film vel chauh a thleng tur awm a kan ngaih a tak a thleng si. Zogaia te nupa chunga inthahna thlen dan chanchin rapthlak tak mai kan ngaithlo dawn a ni. Kum sang ni 60 November thla a ni a, sap ho hunpui neih zinga pawimawh tak mai Thanksgiving hman hun a lo her chhuak ve leh ta. Knoxville Tennessee ram mipui te pawh Thanksgiving nuam taka hmang turin chhungtin mai chu an inbuatsaih mup mup mai. Chhungkaw inhmuhkhawmna hun remchang a lo ni ve bawk nen. Hmun danga hnathawk te pawn chhungte hmu turin an haw khawm ve sang sang hlawm a. Knoxville khawpuia cheng Zaukai te chhungkua pawh he ni pawimawh tak hmang tur hian an inbuatsaih nasa hle. Sai ar ur hmin mai theih turin an buatsaih diam a. A hmeh tur alu leh thil dang dang pawh tuihnai tak taka siamin hun hlimawm tak hmang turin an inbuatsaih. An tan chuan he Thanksgiving hi an fate kohkhawmna hun a nih mai bakah hemi ni hian thu pawimawh tak mai sawi tur an nei avangin he chhungkaw tan hian he ni hi a pawimawh zual hle a ni. Zogaia hi kum 61 mi niin a nupui Lisai hi kum 55 a ni a. An nupa hian fa pali lai neiin puitling in hrang chang vek tawh hi an ni hlawm a. An fa upa lam pathum te hi Zogaia fa hmasa te an ni a. An pathum hian hmeichhia vek niin Chandis, Michelle leh Angelai te an ni a. Knoxville ah hian an pathum hian an inbeng bel vek nghe nghe. An fa naupang ber erawh hi chu mipa niin an nupa inkar fa neih chhun a ni a. A hmingah pawh pa hming ngat a chawi a, Joe Michael Guy Junior tiin an sa nghe nghe a ni. Kum 2006 khan Joe Michael-a hi kum 28 na hmang ve tawhin ani hi chu Baton Rouge, Louisiana cheng thung. Louisiana State University zirlai niin puitling uai tawh ni mah se a zirna senso zawng zawng hi a nu leh pa ten an la tum sak vek a. Joa pa ber hi pipeline engineer niin designer a ni bawk. A nupui Lisai hian accounting administrator hna a chelh ve mek bawk a. An hnathawh atang mai pawh hian suman ngah te chuang tih chu a rin theih mai awm e. Joa nu hi kum 2005 khan a boral hlauh mai. A in chu Joa te nupa kutah lo dah diam mai a. Joa te nupa chuan an awm dan tur ngun takin an ngaihtuah a. An kum te a lo tam ve tawh bawk nen. An hnathawh ve ve chu chawlhsan zai an rel ta. Knoxville-a an in chu hral fel vek a. Joa nu ina insun lut turin thutlukna an siam fel ta a ni. Inkohkhawm mai mai a harsa bawk nen. Joa te nupa chuan Thanksgiving Day ni ngei hian thutlukna an siam zawng zawng chu an fate hnenah hian pawnzar an tum rilru a. Chhungkaw dang ang bawkin Joa te chhungkua pawh Thanksgiving hmang turin November ni 24 ninga ni chuan inpui lam panin an haw ve sang sang hlawm a. Hun hlimawm tak an hman hnuah Joa te nupa pawh chuan an hna leh inhralh chungchang an thutlukna siam zawng zawng chu an fate hnenah chuan an sawi ta a. Chutia chhungkua a hlim taka hun an hman zawh hnuah chuan an fate pathum chu an mahni in lamah an haw dar ta sang sang a. An fapa naupang ber Joe Michael ve thung chu a nu te hnenah chuan a la cham rih a. November ni 27 chauh khan a chenna in a pan ve a ni. November ni 28 thawh tan ni lo ni chuan Lisai chu office kal tur a ni a. Amaherawh chu office lamah chuan a lang ta reng reng lo mai. Lisai hi hnangai pawimawh tak mai mi a ni a. Engmah sawi lova office chawlh mai mai hi a ching ngai lova. Chutia ngawi renga kal lo tawp mai chu an boss pawh chu a ngaih a tha lova. Thil engemaw tak a thleng a nih a ring nghal thei mai. A chanchin hriat chian tumin a han phone nghal a. Mahse biak pawh theih der si lo. Thil engemaw serious taka tawk ngei ang tih chu a hrethiam nghal a. Police hnenah a hriat tir ta ringawt mai a ni. Police te pawh an report dawn bawh zuiin Lisai te in lam pan chuan an phek chhuak nghal. Joa leh Lisai te chenna in chu an thleng thuai a. An in kawtah chuan an in chu zawrh lai a nih thu a lo intar kuau mai. An pawn light pawh a lo la eng va va bawk a, kawngkhar erawh inchhung lama inkalh tlat thung. Kawngkhar chuan han kik karh karh a, mahse chhang tu reng reng an awm lo. Inchhung khawi malai atang chuan ui hi a lo bo ri khar khar a. A bo ri atang ringawt erawh chuan a chau tawh hle tih a hriat theih thung. Police te chuan Zoa te inchhungah chuan thil engemaw tak a thleng a ni tih an hrethiam nghal a. Anmahni maia chinfel theih ni dawn lo an hriat avangin Detective dang an pun belh ta a ni. Detective pawh Zoa te inpan chuan a rawn thawk chhuak ve nghal vat a. A hmun an thlen chuan pawn lama thil awm te chu Ngun takin a en dik nghal zung zung a, pawn bawlhhlawh bawmah chuan beer in a bur ruak leh sangha bang nawi ni awm tak chu a lo awm. In chu zawrh lai a nih thu pawn lamah intar mah se, a pawn lama kal a nih loh mai bakah inchhung atang chuan rim danglam deuh mai hi a rawn nam cham cham mai bawk. Inchhungah chuan tu emaw an awm ngei a ni. Mahse chhangtu an awm thei reng reng lo chu an buaina ber zawk. Chutia investigator ten pawn lam an en dik lai chuan police thenkhat chuan inneitute chanchin chu an thenawmte hnenah chuan an lo khawn khawm ve nghal bawk a. Zoa te chhungkua an hmuh hnuhnun ber chu November ni 25 zirtawp ni a nih thu an lo hrilh hlawm. An nupa chungah chuan thil engemaw tak a thleng tih chu hai rual a ni ta lo. Chutia inchhung luh theih dan tur an buaipui mek lai chuan investigator pakhat chuan garage hawnna a han hmet a, awlsam takin a inhawng hlauh mai. Garage chhunga han luh chuan inchhung luhna tur kawngkhar hi a lo awm a, kawngkhar chu a han kik karh karh a, chhangtu an awm thei chuang lo. Amaherawh chu kawngkhar a han lam chuan a lo inkalh lo hlauh mai. Awlsam takin inchhungah chuan a luh theih phah ta a ni. Kawngkhar an han hawn chiah chuan inchhunga thil awmte chu an pangngai lo hle tih an hre thei nghal a. Inchhung boruak chu hrehawm khawpin a lum huam huam mai. Inchhung pumpuiah chuan chemical rim a nam rum rum mai bawk. Tin an choka chhuatah chuan towel leh bleach tih vel hi a lo thal rem rum a, an kawngka pui zawnah tak chuan dawr atanga hawn hlim tih hriat ngawih ngawih hi eng eng emaw hi a lo awm bawk. Fimkhur takin inchhung room dang chu an fang kual leh ta zel a, an chawi dawhkanah chuan purse pahnih chahbi, tubo leh phone a lo awm a. Eirawngbawlna hmun an thlen zet chuan oven leh stove chu a lo in on vut vut mai bawk. Stove ah chuan bel lian tak pakhat hi a lo inchhuang mek a, a rim erawh a danglam hle. A chhung an han en chiah chuan inneitu nu Pili Sailu ni awm tak hi a lo inchhum vut vut mai. A hmuh a nuam lo khawp ang le. Joa leh Lisei te inchhungah hian inthahna rapthlak tak a thleng ngei tih chu a chiang thei ta. In chung lamah chuan an ui khawi lai ni awm tak chu aw chau tak hian a lo lo bo a. In hnuai lamah tum an awm lo a ni tih an chian hnu chuan in chung lam en fiah tur chuan an pen chho leh ta. In chung step an han lawn chiah chuan bang sir vela thisen ni awm tak kai nuaih te chu an hmu chho ta zel a. In chungah chuan eng thil takin nge lo hmuak ang tih chu Tuman an hre der si lo. Investigator te pawh an fimkhur khawp mai. Mihring dam lai an lo lawm tak mial a tiin an han au hmasa te te a. Ui chau tawh tak boh ri bak chu hriat tur reng reng a awm si lo. Chhangtu tuman awm tak si lovah chuan Fimkhur takin inchung lam chu an pan chho ta zel a, inchung room khawi emaw lai berah chuan ui chu a lo la boh zel a, room lo awm hmasa ber kawngkhar chu a lo inhawng huau mai. A chhung an han bih zet chuan mihring kut zai thlak tawh hi a lo let reng a, inhnuai lamah lu bung, inchungah kut bung bawk, tualthattu chet duh dan hi a rap thlak hle. Lu bung leh kut bung chu an hmu ta phawt mai chu a ni a. A taksa bung dang hmuh tumin fimkhur tak chuan an chhui kual zel a. Joa leh Lisei te mutna pindan chhung an han luh chuan an khum chu fel fai tak hian a lo insiam diam a. Chhuat erawh chu a lo hnawk nuai thung. Room dang zawng aiin chemical rim chuan room chhung chu a luah hneh hle a ni. Room chhung bathroom kawngkhar an han hawn chuan sarang hlai hi a lo inphah phei dup mai. An inbualna shower ah chuan pipe sei tak hi a lo inzam duah mai bawk. An kut silnaah chuan chemte hrawl tak hi a lo awm a. A bulah chuan plastic tap pawl lian deuh mai pahnih hi lo inhungin chu plastic tap ah chuan. An Joe-a leh Lisei ruang ni awm tak bung sawm nuaih chemical a lo inchiah lung chu an hmu ta a ni. An ruang hmuh hi chemical hian a lo ei nasat tawh em avangin a chhe tawh hle a. A nui vawlh lai erawh inchung room pakhatah chuan chau leh rilram tih hriat tak hian a lo la bawh ve tlauh tlauh mai. Police te chuan tuin tur te pe in a dam chhun ber chu an chhan chhuak ta a ni. Police department lam chuan an detective thiam rual te nen thil thlen dan hriat ngei tum chuan ngun takin an chhui zui nghal a. Inchhung room zawng zawng deuh thaw chu a ni nuaih vek mai. Inchhung chhuatah leh bangah te chuan thisen a per chei chuai a. Room thenkhat chhuatah chuan bits te, baking soda te a thal rem rum mai bawk. A lan dan chuan he tual thattu hian inchhung a chelh a hnu hma hi tih fai a tum ang a, a peih leh lo ni ber hian a lang. Tual thattu chet dan hi a bawr rawh hle a, crime scene en dik nan pawh ni hnih chhung ngawt mai hun an hmang nghe nghe. An en dik zawh vek hnuah thil thlen dan tur awm chu an hrethiam thei ta. Chhungkaw pa ber Joe-a hi November ni 26 zing karah khan an chenna inah hian be a ni a. An gym room a exer a la lai chu an that ta mai ni hian a lang a. A thih hma lawk hian a thattu hian kut a thlak nasa hman hle niin a hriat thei bawk. A taksa hian hliam a tam hle a, a lung a kal a thin leh a nak ruah te hian sawisak la hnu hma engemaw zat hmuh tur a awm. Jo a taksa hian vin a hnu hma A lo ber a 42 vel lai chu awm anga chhut a ni a. A ruang hi chemical in a lo ei chhiat nasat tawh em avangin an vih zat tak hi hriat chian a ni ta lo zawk a ni. A hnung lama a hliam hnuhma 34 erawh a dam lai ngei a tawrh niin an hre thung. A bana hliam a tawrh dan atang chuan sawisak a tawh lai hian amah leh amah chu a lo inveng nasa ve hle tih a hriat theih a. Tualthattu hian duh tawka sawisak hnuah a kut lehlam chu tan sakin gym kawngkhar bulah chuan pawn lam atanga lang thei ngei turin a dah sak ta a ni. CCTV atanga a lan danin Pi Lisai hi Joathani bawr vel tak hian an in atanga hla vak lo dawr pakhatah a bazar a ni tih chu an hre thei a. A bazar haw inchhung an lut chiah chu Tualthattu hian a lo beih chhunzawm nghal zat a, a thil lei em pawh hung tha hman lo niin a bungraw awm dan atang chuan a hriat thei a ni. Pi Lisai hi a lo berah vawi 25 vel vi a ni a, a ruang lah chemical in a ei chhe nasa em em mai si. An vih zat tak pawh hi hriat theih a ni ta lo ve bawk a ni. Tualthattu hian a duh tawka sawisak hnuah an taksa bung hrang hrang te chu tih ral vek a tum niin A lang ber a, hei mai bakah hian a ke phah ding lam chu a hlai tla bawk. Zo a taksa bung hrang hrang a zeithlawn ho te hi plastic thep lian tak mai a chemical in ei ral tir vek a tum a. Chemical hian a vun zawng zawng deuh thaw hi a lo ei ral hman reng a. A ruang an chhar lai tak hian a hnung vun chiah hi a lo awm tawh nghe nghe a ni. Chutiang bawkin Lisei ruang pawh An zo ang bawk hian a ban an zai thla a, a khupah tan bungin a lu an tan sak a. Beltung lianpui lahin stove chu a ti nung vut vut a, Pi Liseilu chu a chhum so ta bawrh bawrh mai a ni. Liseilu hi ni hnih chhung teh meuh mai stove ah hian a lo inchhum hman a, a chhiat tawh dan tur chu i suang tuah thiam ang. A taksa bung dang erawh chu Plastic thak pakhatah zawk chuan khungin chemical a chiah ral vek turin a dah ve thung a ni. Police te chuan ngun taka Joe te chhungkaw chanchin an chhui chuan tualthattu an hre chhuak thei ta. Joe te thenawm hnai CCTV awm ang ang te an enkual hnuah chuan Joe-a fapa ngei Joe Michael Junior-a'n kut tuam bur chunga thil a lei lai ngei chu an hmu fuh ta a. A thil lei an han en let chuan Tualthattu hmanraw hman ang vek a ni tih an hre thei bawk. A ruang an chhar tuk lawk November ni 29, thaw leh ni khan Joe Michael Junior-a chu tualthah thupui siamsak ngei niin a chehnen Louisiana an man ta a ni. Joe Michael-a hi an man lai hian a kutah pem engemaw zat hmuh tur a awm a, investigator te chuan a inluah lai chu an endik sak ve nghal. Inchhung an han en dik meuh chuan an rinhlelh ang ngeiin finfiahna engemaw zat an hmu chhuak belh ta a. Joe Michael-a hian a nu leh a pa te a thah dan tur a ruahman lawkah a ziahna lehkhabu te ngei chu an hai chhuak ta. Ruahmanna tenawm leh rapthlak taka ziahna chu Note bu naran ang mai hian bag ah a dah a, an college ah te pawh a lo kalpui ziai ziai thin a ni. A note buah chuan a nu leh pa te thah nana a hmanraw hman tur thleng chuna tih dan tur te a lo ziak chhuak thlap mai. Chunga thil ziah zingah chuan chemte te, Seher sawmna khawl tih te a inziak nuai a, bits protein ei ral thei, plastic bin tih te a inziak tel bawk. Heng mai bakah hian a thahna hmun tur chu khawi lai hmunah pawh pawi lo. An thih hun tak an hriat chhuah theih loh nan thisen kai zawng zawng chu tihfai vek tur, ruang chu in atanga paih bo tur tih te, an sathem chu toilet ah flush tur. An ruang tawih hma theihna turin heater sang tak a on tur tih te a inziak nawk mai. A tawp berah chuan dollar a nuaih nga life insurance ka ta vek tur tih a inziak tel thlap mai bawk. Thil awm dan ngun tak an chhui chian hnuah chuan a nu leh a pa te chunga rawng taka chet duh chhan chu an hre chhuak thei ta. Joe Michael-a hi tlangval kum 28 mi Louisiana College kal lai a ni a, a chhungte amah hre chiangtute chuan a hma daih atang tawhin a chhungte lakah hian a inla hrang hle niin an sawi. Hetiang a nih avang hian a chhungte pawh hian han biak pawh em em an tum buai peih lo va, mahse Lise chuan Joe Michael-a chu a fapa a nihna ang chuan a hmangaih em em tho va, nitin deuh thaw Joe-a chu biain pawisa a mamawh ang ang te chu A thawn zel a ni. A nu sum thawh chhuah sa ring chuan Joe chu nuamsa takin a khawsa a. Hetiang tak hi Lisei hian hmangaih mah se, a fapain hmangaihna a chhan leh dan erawh chu a lu tan chhum sak a, chhum so hluah hluah chu a ni si. Joe-a hian a chhungte hi tlawh pawh tum ngai lo hrim hrim a, chutia amah chawmtute ber pawh a biak that duh tak si lovah chuan a nu leh pate pawh chuan a tawk e an ti ve a. Puitling, mahni ke ding rual a lo ni ve tawh bawk nen, a lo puitlin zawk nan tiin thlatina pawisa an thawn thin chu tih tawp an tum ta a. Chu chuan Joe Michael-a chu a ti lungawi lo em em mai. A nu leh pa te chu thah a, an ro zawng zawng khawm chu a tum ta a ni. Joe-a hi a mak khawp mai. A chet dan hi rapthlakin rawng hle mah se, court-ah chungchang trial a neih chhung zawng hian inchhira hrehawm a ti hmel hi hmuh tur pakhat mah a awm lo va. Hrehawm tih a hnekin thiam loh an chantir dawn rau rau a nih chuan thi tura a chung thu rel sak law law turin a la dil zawk mah a ni. A attorney chuan court chhungah chuan Joe-a an puhna chu finfiahna a that tawk loh thu leh A diary a thil ziah te chu ama handwriting ngei a ni tih finfiahna pakhat mah awm loh thu te a sawi ve bawk a. Amaherawh chu judge-in hmun taka a chung thu a ngaihtuah hnuah chuan thutlukna a siam fel ta. Joe Guy Senior-a leh Lisa Guy te a thah avangin dam chhung lung intang turin a chung thu an rel sak ta tho a ni. Ruang te a lo sawi sak avangin dam chhung bakah kum li chhung zet lung intang turin a chung thu an rel sak a. A hremna tawh tur chungchang a sawi buai an tum ngial a, mahse judge chuan trial neih chhung zawngin Joe Michael-a hmelah chuan a thil tih avanga inchhirna leh hreawm tihna a hmuh loh thu a sawi chhuak hial a, a thil tih te chu a chapopui hial zawka a hriat thu a sawi chhuak nghe nghe. Kum zanga chhung zet insiam thatna hun Joe Michael hian nei mahse a hlawhtlinna hmuhin beisei loh thu a sawi chhuak hial a ni. Joe-a hian a nu leh pa te hi haw hle mahse A nu leh a pa te hian an fapa hi an hmangaih hle tih a hriat theih a. An inchhungah pawh hian Joe Michael-a'n a naupan lai a toys khalh thin zawng zawng pawh an la dah sak vek a ni. Hetiang taka nu leh pa hmangaihtu nei si, an chunga rapthlak taka a che duh mai hi hriatthiam a har hle a. A that duh a nih pawn silaia kah mai awm tak a ni a. Thisen chhuak leh na thei ang bera sawisaka duh danah hian a nun rawn ziah chiang hle a ni. Investigator te pawh chuan US ah hian inthahna rapthlak tak tak thleng ve tawh thin mah se, Joe a chet dan ang ema che hi chu an vang pharh niin an sawi ve bawk. Awle he story atang hian Nu leh pa te hmangaihna hlut zia chu kan zir chhuak thei mai awm e. Next video ah crime ngaihnawm tak nen kan hmu leh theuh dawn nia.